Hello M&M family Mawitei Zonuni YouTube channel atangin ka subscriber te viewer te ka lo lawm leh vek a che u vawiin hi sanghnih 25 June ni 23 thawh tan ni a ni aw vawiinah hian saron lampang kan rawn buaipui ka rawn buaipui ve thung anga aw in saron hi enge an ka hre lova pangpar hrang hrang ka lo buaipui thin avangin hei a shape te dik lova hnim ten a lo bawh luk mai a ni chuvang chuan umm saron enkawl dan keima tawn hriat kha maw ka rawn share dawn chauh a vawiin niah hian chuvang chuanin sawi tak ang khanin ahh ih side ah music te ka tih thin loh avangin keimah ka lo tawng leh char char dawn a ni aw. Hei hi saron ahh eng nge ni kha paper cut maroon an tih ang chi kha a ni a hei ka vih nun a ni aw hei hi hei a eng nge len pawh lo lian ve tawh a ni a lo hrawl ve tawh a amaherawh chu enkawl lovin a awm reng a chuvang chuan saron kha enkawl dan keima tawn hriat ka enkawl dan thin bik kha ka rawn share dawn chauh a ni hei hnim hi hei ka pawt a ni hnim aw hei hnim hi ka pawt a umm a shape te a lo dik lo va chuvang chuan hei hi a par lai a ni na chungin tian kan lo paih ang hei hi a chhan chu ih hei a puitling lo tur te maw a puitling lo tur te kan paih ang helai a bawl ṭek ṭek ang chi maw. Hei pawh hi ih ti hian umm side mawi deuhin a lo chhuak dawn a ni aw hei hi chuan hetah hian tam tak kha hnah rawn chawr si ih puitling tur lo ang chi kha kan paih thiam a ngai a nih chu aw chuti lo chuan umm saron kha a vitamin a kha par lo tur khanin. A lo nun ve reng si avang khanin a vitamin kha lo eipui thin ta a maw? Chuvang chuan khami kha kan paih then dawn a ni. Saron enkawl dan chungchangah khan tin kan saron hi a va par lo ve pi mawi te enga ti nge le kum dangah a par ziah si te pawh in ti mai thei a. Enge saron hian enge engin nge a lo bawm tih te kha kan ngaihtuah chian te ngai tin ih enge tui ruah ten a lo nan tluk tluk a maw? A tui te kha lo da ve vek a ni. Chuvang chuan ar ek tui te pawh kha pek a tha a ni. Vawiinniah chuan tian ka cho phut a maw ka kutin hei amah hi lei a hnip em avangin umm ar ek ar ek tui ni lovin hei vermi compost kha tlem a zawng ka khilai ve dawn a ni. Maw tam tak pawh ka pe lovang a chhan chu an dam khawchhuahna tur tawk tawk a nih chuan. Fur an nih avangin hei tlem te ti hian ka pe a ni aw. Hei a shape a mawi tawh em em a ni chin a mi shape nen chuan inang tawh lo a ni aw hei ti hian mawi deuhin a lo awm a. Fur an ni a ahh anmahni hi ah hei ruahina nan phei chuanin tui te ahh an hak ruah tui te an hak thin a ni a hnah te a lo duk a maw. A hnah te lo tui ek thin a, chuvang chuan an mamawh tur vitamin te kan pek tam te pawimawh a, kan enkawl ngun a ngai nih chu aw. Saron hi hei hi a shape a mawi tawh em em a, umm hei vermi compost heti lai hian ka pe a hei hi aw chuan hei ti hian mawi em em in kan nei tawh mai dawn a ni. Chuan hei hi hei hi lo ni ta a ni hei hi hei pawh hi a par mek a. Oi tho si tam lutuk hei hi hei hi umm nge kha magic love a ni a hei a shape hi hei pawh hi dik lo a ni kan paih then ang hei a then hi aw kan paih then dawn ti hian ti hian kan paih daih ang a chhawngin kan siam daih ang aw hei hi tah hian. Umm tah hian a chhawngin a awm dawn a ni hei hi aw hei hi a a eng nge ni a ler lam aw chuan hei hi a chhawngin kan siam dawn a chuvang chuan tah hian umm hmawlh in kan kam ang hei hmawlh in ti hian aw tihian hmawlh in kan kam ang a umm tian hei hi ti hian aw hei. Tikhan lei tha kan pe ve leh ang hei pawh hi vawikhat ah lei tha tam tak pek a ngai lo aw vur nghet nghet kha chu lei tha hek mai mai a. Chuvang chuan vur hnek a ngai lo aw. Umm chuan ruah hi dawhkan hi ka phone a chhiah a si a. Umm chuanin hei hi kan ti leh ang. Enkawl a har lo lutuk aw rilru zawng zawng kan pek chuanin hei an lo tha ve thuai thuai mang hei te pawh hi a shape hi dik lo em hi maw hei hei hi kan paih ang ti hian aw tihian a zik kan sik anga hnah ro te sawi tak ang khan a puitling lo tur kha kan paih deuh teuh ang fur a lo nia a zik kan sih taimak te a ngai ni saron zik sih maw. Kan kan taimak loh chuan a phar kak huang huang anga aaa thenawm te inah te a pakai anga Aizawl phei chu Aizawl bikah ngat phei chuan in leh in a insi thup a kan inah kan ching ang thenawm te inah khan lo va pakai daih ang tih kha a hlauhawm a chuvang chuan hei in hrethiam mai em tikhan a shape khan a lo nalh tawh em em dawn ni ti hian aw a rawn chawrh leh vat dawn aw. Chuan hei hi vermicompost tlem kan pe leh ang hei e khai kan va thawk chak dawn ve tiraw chuan hei ve thung chu nasa luai luai ania aw aw hei kan ti fai leh ang an van lawm dawn em lei te hi an lo mamawh lutuk a maw tian a zik kan sik anga. A shape kan siam tha ang umm paih kha i ui lovang u aw paih kan ui chuan ih a shape a mawi thei lo ni saron hi maw a shape mawi deuh tur chuan kan enkawl ngun a a zik te hnah te kan paih ngun a ngai a nih chu puitling lo tur chi paih tur ka tih kha umm a puitling lo tur chi kha kan paih vek ang a. Hei hi aw a shape mawi lo deuh kha shape mawi deuhin kan siam ang. Saron NPK pek dan kha vawiin hian NPK ka neih loh avangin NPK ka rawn pe dawn lo va NPK hi a tha em em mai a a chhan chu ahh hei. Ni hi an mamawh em em a maw Saron hian mahse NPK pek ngun chuan ni leng thaka tui an hmuh eh ni an hmuh loh pawn a par thei an ti hial a nih chuti khawp chuan NPK hi a tha a chutih rual chuan ahh engtin nge ka ti ang aw ih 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 en hei ih kan pek entir nan kar khat dana kan pek chuan kar khat dan zat zat a kan pek a ngai a. Ni sawm dana kan pek chuan a ni sawm ni chiah chiah khan kan pe bawk ang aw. He khai a lum lutuk ka thlan nasa lutuk hei. Chuan NPK a chawhpawlh dan kha ka tawng tha deuhin lo ngaithla u la maw. NPK kan chawhpawlh dan tur chu hei hi sakar aw hei hi sakar paih daih tur. NPK kan chawhpawlh dan tur chu entir nan. Tui litre sawm bucket ah khan thir fian te hnih kha kan chawk ang aw teaspoon a nih chu thingpui fian eh fian fian te reuh te spoon aw teaspoon thingpui fe ina a chhawm teaspoon te reuh te hnih kha kan tel anga chuan a lo tha em em dawn a ni kar khat dan a ni sarih dana kan pek chuan ni sarih danah zat zat khan kan pe ang aw. Chuti lova kan duh hun huna kan pek chuan an ngeih thei lo aw. Kha kha kan hriat a pawimawh tin saren sarawn mawi taka nei tur chuan ih a shape siam a a hnah te paih thawl ve reng a ngai nih chu aw. Hei mawi em em in tunah chuan a awm thei tawh a nih chu aw hei. Tah hian a lei hi kham lo ni lei kan lak belh lawk ang aw. Chuan hei hi vermicompost leh lei kan chawhpawlh kha kan pe ang hei tan aw. A lei hi a lo da ve zung zung a chuvang chuanin kan enkawl ngun kha ngai dawn a ni. Umm tian shape mawi deuhin kan siam tawh a. Umm nakinah kan paih leh hret hret ang mawi taka chhuah theih nan aw hei hei hi a shape awm tan a nih chu aw chuan saron. Kan enkawl dan turah khan a tlangpui thuin tunah hianin saron en eh lei tha pek hi a hun chiah lem lo a, chutih rual chuan tawk fang kan pek ve reng a ngai a ni. A chhan chu umm tui ringawt chuan an hnah te an zung te kha a lo chhe ve thei a chuvang chuan tuna lei tha ka pek a tuna kan tih hi kar leh lawkah khan a zik a rawn dawng ang a. A zik kan sih tawi ve char char ngai dawn ni chuti lo chuan ih a zik dawk bik a awm kha chuan a shape kha ti mawi dawn lo aw kha kha kan hriat a pawimawh chuan saron mawi taka kan neih theihna tur chuan lei leh tui leh ni kha a mamawh a ni tih te kha kan sawi leh duh a. Chuan hei hi hei hi ih a seed aw a chi hemi taka hi maw a chi atanga lo ih ih tiak a ni a a par awm dan tur hi ka hrethiam lo a maw a shape nalh deuhin ka rawn siam phawt anga engpawh ni sela ih a hnah hi paih then a ngai nih chu a duah hluah hluah mai maw. Sawi leh sawi hnu furah hi chuan hei an hnah hi duah hluah hluah mai a, paih then a ngai ni a hnah hi maw? Chuti lo chuan a hnah hian lei tha hi lo ei zo ve zung zung a, kha kha a hnah hi tlem a zawng chu kan paih then sak a ngai nih chu aw. Chuan hemi bik hi tan kan report daih ang e, chuti lo chuanin. A pot kha te tawh lutuk a maw chuvang chuanin kan report daih ang e tah hian hei hi ka report daih dawn a ni hei lei a tla cham tawh lutuk a maw chuvang chuan kan report ang ti hian umm. Kumin chu saron pawh kan nei mawi ang aw. Geranium cheuh ni lo, daisy cheuh ni lo, mums cheuh ni lo maw thil chi hrang hrang kha kan nei mawi dawn a ni. Tunah hian ahh eng nge Christmas euphorbia maw na ka hling tam tak kha ka vit nung a ni. Khami pawh kha ih eng nge ka rawn report anga ih na ka hling sial par mawi deuh deuh kha kan nei leh dawn a ni tih te kha kan sawi tel duh a. Thil hi kan hrethiam thin lo a maw entir nan ahh a bik takin geranium te pawh hi niang a a vih nun ahh hi i van ti to em em te pawh in ti thin a a to em em hran lo a chhan chu ram dang atanga kan chawk luh maw Mizoram ni lo phai atang te foreign atang te an chawk luh sa kha sangkhat te sangkhat zanga ten mi chah sa hi ka lo lei ve thin a ni. Chumi chu ih eng nge a to ka ti em avangin zawi te tein ka enkawl chho va, a zik te ka sik tawi a ti khan umm ka lo vit nung a kha kha zanga ten ka zuar a ni, sangkhat te ka lei kha keiin zanga ten ka lo zuar ta a, kha kha to min tihsak lo hram turin ka ngen chauh a nih chu subscriber te aw. Chuan hei hei pawh hi paper cut maroon a ni a ih geranium hi leiah min rawn dil thin a tunlai te hian fur khua a nih vangin dah hulna te pawh ka nei tha lawm in ti a ni e kan ka ka a man te kan sawi kan sawi a ka hrilh chauh a a then chuanin I ti to em a in ti leh daih zel a, a to a ni geranium hi chu maw a sial ho hi chu keini chuan kan ti tlawm zawk phai ho hian an ti to u chuak tawp ta a ni chumi ni vang chuan tlawm te te kan lei theihna turin tiin keinin to deuhin kan lei a kan lo ti pung a sangkhat a kan lei a vih nun u awr sangkhat a kan lei kha zanga ten kan tih khan a to in la ti hram kha chu a ti vak ngaihna pawh ka hre lo. Min lo hrethiam dawn nia tin hei eh vawiinah pawh ka thawna hmun hrang hrangah te eh min lo dawr a duhsak a min lo dawr tute zawng zawng kha inchungah lawmthu ka sawi a tin ah ka a bik takin ka video lo thlir thin tute taksa a hrisel lohna maw natna nei te hnathawk thei lo te tam takin awm tih ka hria a lo dam vawng vawng turin duhsakna ka hlan leh chauh a ni umm. Hei tia Titi bawrh bawrh pa hna han thawh hianin hna hi a sawt ang reng khawp mai a maw a lawmawm ang reng hei lei tha kan lak belh lawk aw. A chhan chu ih saron hi ka la ngah a nih chu aw saron hi ka la ngah lutuk a amarawh chu ih ka enkawl hman lo a a dang dang hi ka khawih a saron enkawl dan saron hi rawn ti lang tawh rawh hi inti inti vangin vawiin chu saron lampang kha rawn tih kha ka duh a a chhan chu aw saron hi pangpar ah hi chuan a mawi hi ka tih deuh ber mai hi nia kei pawh saron leh geranium hi maw marawh chu enkawl ngun an ngai a saron te hi kan enkawl that chuanin ahh kum khat ah vawi thum vawi li min par sak ve a ni aw marawh chu chutih rual chuan lei tha te an par zo chiah hi lei tha in mamawh em em mai a hei. Hmeichhe ena nau kan nei zo hlim maw? Kan nei zo va, eng nge vitamin te kan mamawh a, aw chaw tha nau hnute hne lai nei kan nih vang khan chaw tha kan mamawh ang chiah hian pangpar pawh hianin chaw tha hi an lo mamawh ve tho a ni tih te kha ih ka sawi tel duh a, chuvang chuan kan enkawl ngun kha a ngai a ni aw. Chaw tha an par zawh hlim an par lai hlei hlei te hianin pek hi a pawi lo reng reng a, a chhan chu an mamawh hlei hlei a ni tih te kha ka sawi tel duh a ni. Aw e khai saron mawi taka kan neih theihna turin saron neitute kha duhsakna ka hlan chauh a, saron hi a mawi hi ka tih khawp mai a, an han par vul chuk mai hi chu pangpar dang hi kan ngai lo thin a ni aw. Hei tihian nakin lawkah zi kan rawn chhuah ang a kan sik leh char char dawn a ni aw hei phei chu teh u a khaw ro vek a nih chu hei ni ni hmuh a awm a ih tui ka lo pe ngai lo va tui eng nge varanda hulah ka dah sia mawi chu report ve deuh chu ngai dawn hei hi eng pawh ni se seipi kan siam lawk ang e. Umm a shape hi mawi sa reuh tawp a maw mahse sawi tak ang khan puitling lo tur lo lo chawr tiam tiam kha a tam em avang khan heng ho hi kan cancel ang aw kan paih ang kan remove ang hehe puitling lo tur hi chu paih hmiah hmiah zel tur chhan chu chaw tha an ei zawh pui mai mai a maw. E khai vuai sul sul mai lawm kinah chaw tha eh lei tha kan peng a hei e tha dawn lutuk hei umm hei. Tha em em dawn ni hei pawh hi aw. Chuan vawiin ni hian ah Pathian khawngaihna kan chan te, Pathian malsawmna kan dawn zawng zawng te, mite tana ser chhuah te kha a lo pawimawh em em a, mite tana malsawmna thlentu kan nih te hi a pawimawhin ka hria a, vawiin niah hian eng hi nge tu tan nge hun ka pek ang tih te kha kan hun hman dan tur te kha kan ngaihtuah a, a tha thei ang ber a kan hun kan hman te kha a pawimawh hle in ka hria hei kei pawh a ka thil tih that ka chhuang ni lovin tunah video ka rawn siam tlai hret a mahse a hun tawk chiah nisa te a lo reh chiah a thenawmah. Kan thenawm pa an zai a maw a mi te lung te awm khan paih a nih chu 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 ka zu hleng reng a ka lo haw deuh chiah a nih chu hei hi saron eng a ni aw hnimin a bawh nasa a tin ah a shape te a lo dik tawh lo va e khai an lawm ver ver ang chu aw dip tu tam tak te kan han paih sak a maw a puitling lo tur an mahni pawn hei chu va hnawk a par ngai si lo lo awm ve ringawt zel te pawh an lo ti ang an mahni leh mahni pawh maw kha kha kan tih kian sak dawn a ni umm. E khai par nalh leh mai mai ang chu aw. Hei ka paih zo deuh thuak a nih chu. Hei hi ka report lovang tunah chuan a chhan chu hian lei tha ka pe ringawt anga report hun chu ihh ih bar thla dawnah maw September thla bawr velah khanin kan report ang. Aw August thla velah kan report anga nih loh pawn a rem anmahni eh boruak kan en anga a awm dan te kha kan ka report chauh dawn a nih chu aw hei eh tha hluah hluah dawn lutuk ka van khawih hnem hman tak e aw ti rawh u saron shape siam tur pakhat ka nei a kan la leh lawk ang aw aw hei hi lady pink a ni aw a par hi hei a nalh em em mai a hei a par hi. Lady pink a par nalh deuh mai hi ni a hei hi lei tha kan pe ang aw a shape te kan siam bawk ang hei hi mahse hei hi paih hi ka phal vak lo a nih chu awmzia chu lianpui in ni se chuan ahh vih tur tam dawn a ni a mawi lutuk a lady pink hi maw. Mahni erawh chu puitling lo tur chi chu hei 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 puitling lo tur chi neuh neuh awm a hi chu kan paih ang hei hi maw hei tiang hi kan paih vek ang puitling lo tur chi neuh neuh lo awm a kha paih ngei ngei a ngai nih chu aw hei ekhai. Van nuam em. Vawiin chu saron ka rawn khawih thei a inzarah video i siam leh dawn tawh em min lo ti min lo ti a a ngai reng han tih chhuah pawh hi a hrehawm ve a nih chu maw chuvang chuanin a chi dang deuh hei saron te kha ka rawn ti chhuak thei a heng te hi inzar liau liau a ni a in mi ngenna zarah a nih chu hna tha tak te kan thawh theih pah phah a chuvang chuanin. A lawmawm hle mai ka channel view tu te lo en thin tu te kha lo dam ula lo hrisel ula tih te kha kan sawi leh hram duh a nih chu he khai hei hi a do na hi a fuh tawh lo va umm. A khawi a hreawm ve reuh lutuk hei mau sei deuh ngai chi nih hi umm lei tha kan bur anga tha hluah hluah dawn a ni aw hei hi. E khai va tha dawn em. Min lo thlir tu te in fel in in duh awm a maw ih Pathian malsawmna lo dawng zel turin duhsakna ka hlan chauh a hei hi chocolate brown a nih chu hei par hi hei brown chocolate a ni a aw hei hi lei tha kan pe leng aw hei pawh hi hei. Hnim in a lo bawh luk mai a, lei tha mamawh bawk a, a shape nalh tawk in kan siam dawn bawk a ni. Nakinah umm ka subscriber te min lo view thin tu te ahh green house ka green house maw keima tan chuan a hlu lutuk a green house chhe te inhnuaiah ka video hmasa ka rawn tih chhuah kha khami kha ka fapa ten min sak zawh sak tawh a kha kha tlem a zawng te chu pangpar te kha kan dah lut mahse a la fel fai lo em avangin. Ka green house thar te kha ka rawn entir dawn cheu nia aw. Chuan vawiina kan video te chu kan duh tawk ang a umm chuan min lo thlir tu te ahh min lo comment tu te leh ka hemi ka video kal tlang a min lo dawr thin tu te zawng zawng kha in zavai chungah khan lawmthu ka sawi tin ah a enkawl dan kawngah maw eng emaw harsatna te in neih chuan Min lo phone hreh lo ula, mahse ka phone hi maw call a tlang thei lo nih chu ka hrethiam tawh bik lo. Enge mithiam te ka rawn pawn ka rawn chinah chuan a tih ngaihna an hriat loh vang khanin ih hei number ka save lo kha chuanin ih min call tlang thei dawn lo a ni. Marawh chu min miss call ka hmuh chuan ka call back zel dawn chauh tih kha ka rawn sawi duh aw WhatsApp ah khan WhatsApp call te khan min lo be thin dawn nia tih te kha vawiin ni ah hian ka sawi tel duh a in mi khawngaihna te in min hmangaihna te zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi a tin tun tum fair hawr ti fair a min lo dawr a lo kal zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu ka sawi leh duh bawk a tin a ni chu ka sawi lo vang a aw July thla chhung khan ah pangpar zawr association in. Fair kan nei leh dawn tih te kha ih nakinah confidential a nih vangin a ni kha chu ka rawn sawi lo vang a aw ih ih video ka siam leh hunah hotu ten a ni sawi a rem tawh e an tih hunah a ni kha ka rawn hrilh dawn cheu nia tah chuan ka subscriber te viewer te ih kan inhmu leh theuh dawn nia tin video tun karah vawi hnih vawi thum te Pathian inrem a tih chuan rawn siam leh hram dan te ka ngaihtuah ang a. Hna ka ngah a ni. Hling report tur ka nei a, Christmas par report tur ka nei a, tin saron pawh hi ka la zo mai lo a ni. Aw tih tur hi a tam lutuk a, saron pawt 20 khat mai a ni lo, pawt za tel enkawl ngai ka nei vangin Daisy report ngai bawk tih tur ler a nih chu. Chuvang chuanin ah ka lo lan khat chang chuan min lo hrethiam turah ka ngai a, aw chuvang chuan. Ih ka lo lang khat deuh a nih pawhin khawngaih takin in mi hriat thiamna kha ka beisei a nih chu aw. Ih hei hei te hi kan ti zo leh lawk ang e hei hi a turu buru em mai umm. Turu buru tak a ni hei hling a ngah reuh sia hei hei pui reuh hi. Hei hi Kerala peach a niin ka hria a vih turin kan siam teh ang hei hi a nalh tawp a maw he thil hi umm nalh tak a ni he thil hi maw e deep purple emaw ni na zawk le. Deep purple nin ka hria ta a, ka chiang ta lo a enga pawh chu ni se ka vit dawn. E khai turu buru lutuk a maw cut nasa ta ngai. An thawl huai tawng chuan thaw veng tawh huai ang chu ti hi chuan maw erawh helai mi hi paih lawk lawk teh ang aw. Ka paih zo deuh vek a nih hi hei. Lei tha kan vur ve leng a maw hei hi umm. Chuan entir nan hei hi i deep purple lo ni ta se kan vih dawn chuan tian kan thian ang tihian hei tian kan vit ang tihian hrethiam mai em tihian kan vit ang a umm tuna ka vih hi entir nan tunah June ni 23 a ni ta a ni ih June July thla velah chuanin ih July thla tawp lamah chuanin rawn chawr sep sep turah ngai ila aw hei hi kan vit reng. reng ang e sa e hei entir nan ah fair te kan han nei anga tah chuan saron vih nun kha saron hi a tlangpui thu in ih a tam zawk hian kan sim deuh tan ta niin ka hria a chutih rual chuan pangpar titir ho reng reng hianin a titir lo pawn kei pawh hian ka titir chuang lo mahse saron hi ka la duh deuh ber a chuvang chuanin Ih nalh thei ang ber, sial thei ang ber nei tur chuanin kan vih phun peih a ngai nih chu. A lei a lei a ralah chuanin a to ve reuh zek si a maw vih nun sa hi pot khat za te ni deuh tlangpui avangin mahniin kan vih theih reng kha chu lei ngai lo khan into delhin vih hram te kha tum ta ila tih te kha ka sawi duh a, a chhan chu. Ih saron hi zung an kaih har e over chuang lo a ni aw ti hianin dispo ah kan balu nen kan vit anga khawih che miah lovin kan dah ang aw daihlim si ni eng hmu si ah khan maw ni eng han tiah boruak tha si ah khan kan vit anga tichuan saron tha tak kha kan nei mai dawn a ni. Zung an lo kaih anga chuan kan report anga saron mita vih nun sa lei ngai loin mahni kha hei hetia kan katna te pawh hi a into delh theih dawn a ni aw chuvang chuanin hei ti hian tihian kan ti mai dawn ta ni chuan ahh a vihna tur kan la chhin ang aw aw hei hei hi balu a nia hei hi chuan balu ah khan. Ti hian kan vit mai dawn ni saron kha ti hian chuanin insi thapin insi thapin kan dah rual that anga tui kan pe zeuh zeuh ang aw tihian tui kan pe anga kan dah khaw ro lo vanga nakin lawkah tun atanga umm thla khat hnuah maw a lo chawr anga thla khat leh chanve thla hnih vel chuan zung a lo kaih tawh mai dawn a tah hian zung a lo lang iar anga chuan saron te pawh. Saron vih dan te pawh kan zir tawh a vawiin ni ah hian aah min lo thlirtute zawng zawng kha ih lo dam vawng vawng ula dam lo te pawh kha tin rilru phah buai mang ang te pawh kha Pathian hmingin ih mal ka sawm chauh lo thlamuang takin awm theih nan ka lo tawngtai pui thin chauh a dam lo te lo dam vawng vawng ula Min lo subscribe tu te leh min view thin tu te, min lo share chhuah sak tu te leh like comment share lo pe tu zawng zawng te chungah khan lawmthu ka sawi a. Tin, min lo thlir si, min la subscribe lo te pawh kha in awm hmani ah khan fair ah khan in sawi tlat. Khang te pawh kha khawngaih takin min lo subscribe dawn nia tih te kha kan inkhawngaihna kan ngen chauh a, in zavaiin mang tha vek ule.